Muhil thawh harh a hun tawh tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rin tirh lai ai khan kan chhandamna chu a hnai ta zawk si a, zan hi a ral lek lek tawh a, khua a var dawn ta e. Chuvangin thima thil tih chu paih ila, eng thuamin inthuam ang u. Kan Bible chang rawn chhiar te kha Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Zanin CMCS Thalai Online Fellowship kan hun hman dan tur hetiang hi ni ang. Tantu-ah nula Vanlalhumhimi, Daniela Group a ni ang a. Tin, zanin hi Praise and Worship leh Sharing in hun kan hmang ang a. Sharing atan nula HC Lalram Engi, Executive Committee Member leh Open Sharing in hun kan hmang ang. Tunah kan hun min tansak turin nula Vanlalhumhimi i lo sawm ang u. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Hebrai bung sawm pahnih atang bung sawm pahnih ah hian chang sarih atanga chang sawm pakhat a thui deuh hlek a. Lalpa thununna in tuar hi nangmahni thunun nan a ni. Fate chunga tih angin Pathianin in chungah a ti a nih hi. Pa thunun loh fa tunge awm ngai le? Fa zawng zawng hlawh thin thununna chu hlawh lova in awm erawh chuan fa tak ni lovin sawn in ni. Sawn in ni a ni ang asin. Chu lo pawh chu min thunun turin kan tisa pa te kan neih kha. Chungte chu kan zah si a, chu mi aia nasa zawkin kan nunna turin thlarau te pa thu thu in kan awm dawn lawm ni? Anni chuan ni rei anni chuan ni rei lo te tha an tih angin ang zelin min thunun min thunun ngei tak a, ani erawh chuan a thianghlimna chu kan chan ve theih nan kan thatna turin min thunun zawk thin a ni. Tin, thununna reng reng hi tuar lai chuan lawmawmin a lang lova, lungchhiat thlakin a lang zawk thin. Tuar hnuah erawh chuan chu mi a sawi zawia awmte tan chuan rah thlamuan awm tak felna chu a chhuahsak thin. Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. I lo tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, Lalpa kan fel bik vang te, kan that bik vang te ni lova, tun thlenga nangmah damna te, hriselna te min pe a, tin Lalpa hei CMCS thalai te fellowship thei tura Lalpa hmun hrang hrang awm te tihian Lalpa kan han inhmukhawm leh thei lawm thu kan hrilh che ni. Zan inah te pawh Lalpa zan khua i min veng leh la, tin he natna corona te pawh hi Lalpa nangman kan tana tha tur zawk leh nangmah lam kan hneih theih nan malsawmna a chan tir la, engkim kan hma lo thleng te Lalpa kan tuarna zawng zawng hi nangmah min thununna a ni tih hria a, nangmah kan hneih zel theih nan Lalpa i kutah kan rawn inkawl tir e. Tin zan ina kan hun hman turah te pawh Lalpa nangmah min awmpui la, internet tha lo theihna lakah te Lalpa nangmah min veng la, a hun bul min tansak tawh anga tawp thleng min hruai turin chu zawng zawng chu kan sual tam tak thupawp chawina nen i kutah kan rawn inkawl tir e. Amen. Amen. Bible chang chhiar rualna kan nei anga zanina kan hun changtu tur tlangval Mawmawia hi a pu dam lohna avangin ICU ah te an awm a, chuvang chuan a hun a rawn chang thei dawn lo a, keimah'n Bible chang chhiar rualna ka rawn kai hruai dawn a ni. Psalm number 37na chang thum atanga chang li hi Psalm number 37na chang thum atanga chang li. Joshua eh ho hei i ka chhiar tum ni hen en hei thum li na nia thum sarih na nia ka chhiar mai dawn mi. Oh tikhan. Oh ka rawn chhiar mai ang okay ma. Psalm number 37 na chang thum atanga chang li. Lalpa chu ringla thil tha ti rawh. He ramah hian awm la He ramah hian awm la rinawmna um zel rawh. Lalpa chungah chuan lawm bawk rawh. Tichuan i thinlung duhzawng te chu a pe ang che. Tichuan i thinlung duhzawng te chu a pe ang che. Kan Bible chang chhiar that chu Lalpan kan zavai tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Tunah Tunah chuan tawngtai rualna hun kan hmang tawh ang a, kan tawngtai rualna thupui tur standing ina kan neih sa bakah khan a thawh duh ten kan awm chuanin in an mutin emaw chat box ah hian khawngaihin in rawn thawh dawn nia. Kan host khan khawngaihin kan tawngtai rual thupui tur kha min lo share sak che. Kan hupui kan standing subject bakah khanin thawh duh hmun hi mi kan lo ni anga kan hruaitu zaina kan hruaitu nula Sandy Dar Siampui hi ani pawh hi a pa hi tunah hianin a kidney hi fail a ni tawh a tin complications awm thut thut zelin ti hianin Imphal lamah te hospital lamah te in entir reng a awm an ni a ani tan hianin tawngtai sakna hianin ka rawn thaw duh a pa tan hian Pu Ramsiama tan hianin tawngtai sak ta ila tin kha tih lohah chuanin nichina kan hruaitu ina a lo sawi tak Mamawia kha ani hi hotel management zira ania tlangvala leh Mawia vawiina kan Bible chang sawi rawn hruaitu tur kha a rawn ti hman leh ta lo a ani hi a pu hi Pu Rema ania Nazareth Hospital ah tunah hianin awm mekin zan lamah hanin ventilator te nen a hmang tawh anih vangin a dinhmun hi enge engchen nge a daih dawn tih pawh hriat lo anih vangin tiin Ani hi a rawn sawi avang a rawn ti hlawhtling thei lo te pawh a nih bakah hian Zaina te pawh hian Chawkchai thupuina ah hianin Pu Rema, Nazareth Hospital, Aizawl a awm mek, tlangval Lalengmawia pu tan khanin heng pahnihte hi a rawn thawh leh duh a ni e. Thawh belh duh kan awm kan awm a nih pawn kan thawh zel anga hemi chhung hian kum ina kan thupui neih sa te kan chhiar chhuak ang a, pakhatna ah chuan CMC Sena Missionary 31 a chawm zawng zawng te tan he mite zingah hian thalaiin a kan chawm bik Pi Pushpanjali Dhruv leh Rev. Elise Joel Lava te tan kan dil ang a. Tin, Kolkata Mizo damlo awm zawng zawng te tan i kum 2020 atanga hnih khat chhunga CMCS thalai pawl rawngbelna peng hrang hrang te leh Sub Committee hrang hrang thalai te thian Editorial Board leh Annual Project neih te pawh kan hre reng ang a, tin Pu Shiva Kumar vawiina New Town New Town Tata Hospital a boral ta kha naktukah tluang taka Aizawl te a thlen theih nan leh a chhungte tan kan dilpui ang a, tin tlangval Lalengmawia Pu Pu Rema pawh tunah hianin critical condition in a awm mek a nia, ventilator te vawiin a ni pawh kan hre reng ang a, tin hemi bakah hian Pu Lalramsiama ka pa a ni a, amah a ni hi tunah hian kidney tha loin dialysis te kan ti mek a ni pawh he dialysis kal tlang te a that lam te lo pan theih nan kan hre reng ang a, tin hemi bakah Kolkata a kan Mizo nurse awm zawng zawng te tan kan dilpui dawn nia, khawngaihin in an in an mut ila, tin tawngtai hi a tawp berin ring takin kan khar mai dawn nia, lo tawngtai ang u. Hallelujah. Amen. Pathian min hmangaihtu. Zanina Lalpa CMC Thalai pawl te fellowship na hun tha tak mai nei tir leh thei mai kan lawm a. Lalpa kan fellowship ah nangmah min telpui thin tih kan hria kan lawm a. Program tluang pangngai sa tih ni lo Lalpa nangma telna program kan nei thei thin avangin kan lawm a ni. Lalpa Zaina pawh hian nangmah lo tel leh la. Helai hmuna Lalpa he fellowship program a rawn join tu zawng zawng te Lalpa Lalpa te Lalpa helai rawn join tu zawng zawng te kan zavai a rauin Lalpa min lo support leh a Zaina hian Lalpa rinawm a eng emaw tak tih mahni kan nei nangmah mah min lo pui a ni nangmah min lo pui kan lo kal ve a ni Lalpa nangmah min tel pui a kan lawm e Lalpa kan lawm e Hallelujah Amen Lalpa nang kan hnenah i awm thin avangin kan lawm e Lalpa nangmah hnenah i awm nangmah nena i inbual a nangmah chibai buk che i Lalpa a nuam Lalpa khawngaih takin he nun hun phai Lalpa Lalpa zaina tawngtai subject pawh a awm ang khan Lalpa dam lo hmun hrang Lalpa kan awm ang kan dam lo hmun Lalpa nangmah ah nangmah che bulah kan lo pui a nangmah taksa damna Lalpa nangmah thlarau damna damna famkim pek he fellowship program Lalpa kan hun neitu tur zawng kan hruaitu tur te worship kai hruaitu tur te Lalpa kan zavai sharing neitu tur te ang kan hel ang Lalpa he hun hi Lalpa a tawp thleng Amen. Tunah chuan praise and worship na hun kan hmang anga chu kan praise and worship in charge te khanin khawngaihin hun min lo kan sawi dawn nia. Oh, hello, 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 mic check. Uh, Ka tawng in hre thiam aw, khawngaihin min lo hrilh theih chuan ka lawm ngawt ang. Aw hre thei e. Aw ka lawm e. Hei Zaina praise and worship nei thei turin Pathianin hun tha tak mai mi rawn pe leh a, a zah ngaihna te kan rawn la chang a. Zain thleng pawn mi heti zat mai chat lova rawngbawlna kal tlang zelin online in kan la hmang thei zel hi Zainah hianin lawmthu Pathian hnenah hian Zainah hian lawmthu hi kan sawi tak set set a nia, Pathian hi Lalpa kan lawm e tiin neih te pawh hi sawi te pawh hi a tha in ka hria a, thinlung leh tih tak zetin Zainah hianin worship te praise and worship te kan neih ah hianin chu chu a hmasa berah lo nei tel ila chuanin kha tih loh ah chuanin kan program tur tlangpui ah khanin sharing nen khanin ania open sharing te kha a inti ang khanin umm Englo open sharing an tih ang khan kei pawh han sawi tur tlem a zawng ka nei a, ka nei dawn a. Chuvang chuanin cheng zawng zawng te pawh kha kan han kan rawn kan rawn thawh tel dawn a, ka rawn sawi tel dawn a tih kha kan rawn sawi tel leh duh a. Tin, kha ti loh chuan kan praise and worship kan hman dan turah hianin keimah a chiang em em ka chhunga awm hi hei hi. Hnehna hi kan puan a ngai a ni maw? Pathian hmingin hnehna ka hi kan puan a ngai ngei ngeiin ka hria. Kan worship hi sual Setana min la peng thei reng a ni maw? Min lak bo sak thei a ni kan boruak hi amahin thil neuh neuh lights, internet chi hrang hrang atangin min rawn tibuai thei tih hi a chian em avang hianin hnehna kan puang anga Thisenin zainah hian ka inhual leh anga, nang Setan lo en rawh hetah hianin Pathian ka chawi mawi anga, Hallelujah Amen, Pathian ka chawi mawi anga, chu chu min tihbuai theih ka nih loh zia hi thisena inhual ka ni zia, Pathian fa ka nihna hi zainah hianin kan claim leh tur a ni tih kha a hmasain ka rawn sawi duh a. Tin, hla hi ka nei tam em em lo na aiin thu leh Englo te nen pawh khain tlem a zawng kha ka rawn zep zeuh zeuh dawn e tih kha kan hruaitu pawh kha ka sawi lawk lo nain kan han kan kan han enge impromptu deuhin tunah hian ka rawn sawi leh lawk a ni e. Aw Pathian chauh ropui rawh se. Tunah hian khawngaihin kan zain in an mute hmasa phawt ang u. Khawngaihin kan zain in an mute ila. Pathian hmingin hnena kan puang dawn ni. Aw, hnena kan puang nga. Uh, indona chu Lalpa indona ni a. Kan ti anga. Hnehna chu Lalpa ta a ni. Kan lo ti anga kan awm hun theuh ah han ring takin maw a ring lo a ring thei lo pawn Pathian tan kan thinlung atangin a rin dan kha a kan aw koh kan ka chhuak atang a zawih pawn maw kan thinlung atang khan ring thei ang berin maw hnehna chu Lalpa ta a ni kan ti anga Chuanin khami zawhah khanin Lal ber rawh se tih pawh khain auh ruahna kha kan rawn nei leh bawk ang a, chuain kan worship te kan han tan dawn a. Phone hi ka nei remchang lo a, hei tuna ka hman chauh hi ni avangin khawngaihin nakinah kan host khanin min lo hrethiam sela, mi kha tikhanin a lo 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 spotlight kual mai se kei kha chu ka camera ka off a ngai a hla thu kha ka en a ngai dawn tih kha eh kan rawn lang zeuh zeuh chauh dawn ni tih kha kan rawn sawi lawk leh duh maw ni rawh se awle tunah chuanin Pathian hmingin tunah hnehna kan puang dawn ni maw ka inring em aw khawngaihin han aw rual thap teh ang tuna ka phone atanga ka han hmuh ho hian han aw rual thap teh ang Oh. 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 Yes. Yan chauh lo ropui rawh se zainah hianin aw. Awle. One, two, Amen. three. Indona chu Lalpa indona a ni a. Hnehna chu Chu Lalpa Lalpa ta a ni. ta a ni. Ta a ni. Indona chu Lalpa Ta a ni. indona a ni a. Hnehna chu Lalpa ta a ni. Amen. Voi khat leh aw. Indona chu Lalpa indona a ni a. Hnehna chu Lalpa ta a ni. Amen. Voi khat leh. Indona chu Lalpa indona a ni a. Hnehna chu Lalpa ta a ni. Aw. Voi khat kan nunah hian kan ti anga Isua Krista kan han ti anga Lal ber rawh se kan ti dawn a ni aw. Kan nunah hian Isua Krista Lal ber rawh se. Amen. Voi khat leh aw. Kan nunah hian Isua Krista Lal ber rawh se. CMCS ah hian Isua Krista rawh se. Amen. Hallelujah. Pathian chu fakin awm rawh se. Pathian chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Zainah hianin kan do leh dawn a ni. Sual Satan hi kan do leh dawn a ni. Tih nepin a awm dawn a ni tih kha rilruah khan kan nei dawn nia. Bible sang tawi te helai mi hi nakin zela ka sharing na ka sawi tur te pawh a nia. Chu chu kan ti rih lawk ang a. Pathian thu thianghlim chhiai lo ngaithla ila, Korin khua mite hnena tirhkoh pawl leh lehkha thawn nihna bunga chang sarihah hian hmu theia kal lovin rinna in kan kal zawk si a, a ti a ni. Hmu theia kal lovin, hmu theia kal lovin rinna in kan kal zawk si a, a ti a ni. Maw, sap tawng sawiin, We walk by faith, not by sight. Mihring suang tuahna, mihring ina a hmuh theih chin maw? Kan career ah pawh ni se, Tuna zirlai kan nih chuain enge kum sawm hnu kan hmu. Hnathawk kan nih chuan kum 15 hnua kan position tur, nupui fanau kan neihna hmun tur, a mi kan dinhmun tur. Nu leh pa kan nih tawh chuan kan tarkuna kan fate, kan fanu te an rawn len a, enge ti mek an success hmuh kha maw Pathian nena success an hmuh kha chu chu kum 60 kum 70 kum 70 kum 80 kan mihring ina kan duan theih kum 100 bak kha maw kum 100 bak kha mihring ina kan duan theih plan kha awm lo ni marawh chu zainah hian though we walk by faith maw not by sight maw rinna kal zawk turin maw ke pen zawk turin hmuh theih mihring ina suang theih suang tuah theih chin a duan theih chin ni lova rinna ke pen zawk a kal tur hianin he thu hi kami ka ka rawn sawi tumna base leh Pathian malsawmna chungchang te pawh kan chu chu kan kan sawn kan rawn sawi chhunzawm zel dawn ani tih kha kan rawn tilang lawk a tunah chuanin hla sakhona ihan kan rawn nei ṭan anga thinlung leh tih tak zetin kan rilru Pathian lamah kan lo hawi dawn nia. Hello, hello. Mi bawrhsawm te chuan doctor an ngai a, mi hrisel te chuanin an ngai lo. Kei mi sual ber leh thatna nei lo hi an chhandam tul, chhandam tul Lal Isu ka ngai em che a ti ni. A tawpna hi a tha ka va han ti tak chang thumna hi bawhchhiatna te leh mualphona thlengin nitin hian ka nun ti buai sela. Hallelujah. Ban ka tum chuang lo eng hnung zui hi beisei beisei Amen. beisei leh ka dam chhan beisei leh ka dam chhan in i si a ti a ni. Hallelujah. Tih tak zetin han sa dawn nia. Mi bawrhsawm te chuan doctor an ngai a, mi hrisel te chuanin an ngai lo. Kei mi sual ber leh thatna nei lo hian chhandamtu Lal Isu ka ngai em che. Lalpa ka lawm e, hemna tui fawn ten min hual velin. Chau thin a ila, min ti chak tu Lalpa min hruai tu an si. I rawngbawl atan hian mi fel chau te, thlang lova mi sual te min thlang hi. Hallelujah. A va ropui e mi hmangaihna hi, thinlung hian a thuk zia ka chhui phak lo. Lalpa ka lawm e, hemna tui fawn ten min hual velin. Chau thin a ila, min ti chak tu Lalpa min hruai tu an si. Bawhchhiatna te leh mualphona thlengin, nitin hian ka nun ti buai sela. Ban ka tum chuang, ban ka tum chuang lo ngei hnung zui hi. Beisei leh ka dam chhan i si a. Lalpa ka lawm e, hemna tui fawn ten min hual velin. Chau thin a ila, Reverend Vanlalzuata chungchang te pawh kan hriat theuh tawh ka ring a. A thu hi a van tha tak em aw. CMCS labu number 107 na ania labu kan lo nei te kan awm chuan kan hnena awm ta che khua tlai dawn khua a tlai dawn ta ai tlai ni kola a liam dawn hi tlai khua i var za ang i mau dai re ah hian chhun ni a liam zan thimin minang si ateni heng hun lai a harsat na to te vana he hi o depression a om lai ni depression tu lai trong tam ka depression a ang deuh thi chak na a dam rei to don lo thi a anxiety zong zong ne na a om lai chuanin vana hianin atitani a toy te in ka ron soi don a hei vana hianin a chang kha ti khan a han huta ni chu a chang kha a thu kha han hua a ril ru hanin vana hetia han hu kha a chiang deuh khan thu khan a ron awm a chu chu a paper a ziak kha ti han biakin a hain a chang chu pakhat lek chu han a tok lo khan til tuk ma se a hnu han zoi zoi khanin a chang hi Pathianin a rawn pek bela phuah perin a awm chak chuanin hei hi Reverend Vanlalzuatin a rawn phuah heni kan hnenah awm ta che tlai ni kawlia a liam dawn hi a liam dawn hi a thu hi a tha hi kan ti khawp a keipawh tuna ka sawm che la Lisu hallelujah ka khawvel dam lai ni a tlak ngei hianin min awm puin tlai khua min var pui vela a thlarau lo ngak rawh la Lisu ka thlarau lo ngak rawh la Lisu a thu hi a tha bawk si a phuah tu hi kan han ngai ten a rawn sawi leh ngawt phei chuan YouTube ah khan awm ani kha kha maw a fiah leh zuain a rawm ang mahse tuna a tawi te a brief a thiam lo tak chuan ka rawn sawi ah hain hei hi a Pathian hian a dawn dan te a thu kha a thu ah khanin lo chen a Pathian nena inpawhna khan hei ka lo hmang dawn nia tih tak zetin hei hi he hlai kan kan sa leh anga tin tawngtaina tawngtaina tawi te kan nei anga kan nuna Pathian hena aw i kan sawi ka eng lo turah chuanin hei hi hemi hemi hla zo kan tawngtaina kan nei turah chuanin Pathian hena lawm thu zainah hian Pathian chungah hian kan lawm zia engkim atan min hruaina zawng zawng fanu fapa kan nihna aw pa kan nihna nu kan nihna ang point ang ten kan nu leh pa te tan pi te pawh kan lo ni ang a then te chu pu te pawh kan lo awm ang maw mi fanu fapa Pathian hruaina awangin zainah hianin lawm thu sawi la Lalpa ka tan hian i hlu ani i hlu ani i hlu ani Lalpa kan tan hian i hlu ani tiin tawngtaina kha kan nei nghal dawn bawk ani ti tak zetin tunah he lai kan sa dawn nia. Walk by faith, not by sight. Hu thei china kal lova rinna ke pen zokin zaina hin Pathian hin tuen lom thu soina toite kan hei don ya o lalpa kan lome Isu kan dam chanini Kan lawm e tiin tih tak zetin tawngtaina tunah han nei lawk teh ang aw. Tawi tein tawngtaina kan nei anga worship chu tikhanin boruak kha lo kal zel rawh se. Lalpa zainah hian kan lawm e. Lalpa kan lawm e. Lalpa hei i mite hi zaina lo kal te hi a fuh ber, a dik ber, a famkim ber, a thiam ber pawh kan lo ni lovang. Amaherawh chu Lalpa kan lawm e. Zainah hian Lalpa i chungah hian i kaihhruaina zawng zawng kan ngaihtuahin Lalpa lawmthu kan rawn sawi e. Lalpa zainah hian kaihhruai tlak Pathian Lalpa kaihhruai tlak kan ni lo ni. Amaherawh chu nangmah hi hruaitu rinawm kan nih kan balh anga kan sual nen zawng zawng pah min kaihhruaitu Pathian i nihna ang hian Lalpa zainah hian kan lawm a, kan dam chhan i nih zia hi Lalpa zainah hian exam nei te kan awm ang, harsatna hrang hrang nei te kan awm ang, harsatna hrang hrang kawng hrang hrang kan nei ang maherawh chu zainah hianin kan thalaipui te kan nu leh pa te tu pawh Inchingfel hi keimahni hian kan tum thin a ni. Inchingfel hi kan tum a, keimahni hianin kan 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 thi ka khawvel thil hi naktukah eng nge ka ei ang, ka faten eng nge, ka tuten eng nge ka ti. Inchingfel mahni leh mahni hi inchingfel hi kan tum thin a ni. Amaherawhchu, chu inchingfelna chuan Pathian chuan keimah tel lo chuanin, I tih kha en rawh, i hlawhtling suang lo min ti lo reng reng a ni. Gentleman lutuk dam deuhin a lo ngawi reng a, Pathian chu tian lo a lo ding reng a. Mahni inchingfel, mahni insuan tuah tum Lalpa kan neihna hian i hmaah hian nangmah chuan min hawisan ngai lo a, ngawi hianin, ngawi reng hianin kan tan kan harsatna min pui duh em em, kan inchingfelna chuan mihring ena kan sum leh pai, kan thiamna, kan finna, Kan chhungkua, kan nu leh kan pa, kan ngaihzawng, kan nupui, kan pasal, kan kawppui te nena inchingfel hi kan tum thin a ni. Eng dinhmunah pawh hianin chutiang chuan Lalpa awm thin mai la, nangmah chuanin hetah hian kan bulah i awm reng a, aw ka fapa lo kal rawh, ka hnenah lo kal rawh tiin in ready reng a, kan tan hi inpe tur hian in ring reng a, Lalpa chu hian chuan zainah hian kan lawm a ni. I thil tih te Lalpa ka ngaihtuah, kan ngaihtuah chang hianin i rinawm min hmuh tih i rinawmna min hmuh tih kei kan kei kan zain Lalpa ṭuam kai lo te hi Lalpa ṭhahnem loin ṭawngṭai ṭhin lo mai la, i hnathawh hi min hmuh tir ṭhin i ṭhulh si lo. Hallelujah Amen Lalpa i hnathawh hi maw i hmuh tir hi i ṭhulh ngai lo reng reng. Belhtlak Pathian i nih hi i nih zia hi rawn lantir leh thin a ni. Lalpa chu mi avang chuain lawmthu zaiah hian ka rawn sawi che. Kan lawm e Isu, kan lawm e. Lalpa kan lawm e. Kan lawm a ni, Lalpa kan lawm e. Tih tak zetin Lalpa lawmthu hi kan sawi thiam lo a ni. Mahse zainah hianin tih tak zetin kan sawi a, kan rawn kan rawn tih lan theih bak hi Lalpa i rilru tih natna bak hi kan rawn thlen ngai lo. Chuvang chuan khawngaih takin hei kan lawmna hi khawngaih kan lawmna kan lawm thusawiina tlawm te Lalpa kan lawm thusawiina tlawm te hi tluk lo lutuk hi i thil tih tluk a ngaihtuah a tluk lo lutuk hi Lalpa chu pawh chu lo ni rawh se khawngaih takin chu chu lo accept la rimtuiah khawngaih takin mi lo pawm sak ang che. Tih tak zetin i thil tih te ka ngaihtuah chang hian i rinawm min hmuh tir thin kei tawngkai lo hi tiin kan sa dawn nia. I thil tih te ka ngaihtuah chang hian i rinawm min hmuh tir kei tawngkai lo hi. Thahnem lovin tangkai lo mah ila, i hnathawh min hmuh tih i thul si lo. Amen. I hmangaihna hi ka dam chhung la a ni. Hallelujah. I mi lainatna khawngaihna hian lairil a fan zo ve. Engvang hian nge min chhiat reng a, min hruai zel thin ni le? Ka tan hero i ru a ni. Ka tan hi a i ru. chapo thinlung chapo tak leh fel lo thin ka ni. Ka thlir leh thin, ka thiam leh finna te. Ka inbukling mawlh lo i rawngbâwl an. Amen. I hmangaihna hi ka dam chhung hla a ni. I mi lainatna khawngaihna hian lairil a fan zo ve. Engvang hian nge min hria reng a, min hruai zel thin le? Ka tan hian aw i hlu a ni. Ka zui ang che, ka dam chhung ni zawng hian i hman atan tiin ka rawn inhlan e. Keimah ah hian kal tlang se i hnathawh. Chu chu ka ngai ber thil dang aiin. Amen. Hallelujah. I hmangaihna hi ka dam chhung la a ni. Oh, oh, i mi leinatna khawngaihna hian lairil a fan zo ve. Lairil a fan tak a ni Lalpa. Engvang hian nge min hriat reng a, min hruai che thin i le. Hallelujah. Ka tan hian aw i hlu a ni. Amen. Hallelujah. Vawi khat aw i hmaah hian, i hmaah hian chhuan tur eng nei lovin i hma. Fel lo thin ka ni, ka thlir leh thin, ka thiam leh finna te, ka inbukling mawlh lo i rawngbâwl an. I hmangaihna hi ka dam chung la a ni. Amen! Hallelujah! I mi lainatna khawngaihna hian lairil a fan zo ve. Engvang hian nge min hriat reng a, min hruai zel thin le? Ka tan hian aw i hlu a ni. Hmangaihna hi, i hmangaihna hi ka dam chhung la ni. I mi lainatna khawngaihna hian lairil a fan zo ve. Engvang hian nge min hriat reng a, min hruai zel thin i le? Ka tan hian aw i hlu a ni. Ka tan hian aw i hlu a ni. Hallelujah Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Belhtlak Pathian rintlak Pathian kan nei hi kan lawm e. Lalpa kan lawm a ni zainah hian kan dam chhan i nihna Hallelujah kan dam chhan Isu i nih zia hi Lalpa chu Hallelujah kan dam chhan i nih zia hi Lalpa zainah hian rawn lantir leh a Lalpa kan lawm a ni kan lawm e Lalpa kan lawm tak zet zet a. Rintlak Pathian i nih zai kan chungai rawn lantir a, thil dang zawng zawng ai pawh hianin Lalpa nang nangmah hi Lalpa kan duh che a, kan dam chhan i nia, kan lawm e Lalpa kan lawm e Isu kan lawm e. Hallelujah I thu hian min thlamuan thin i aw hian i aw hian nang i aw chauh hian Lalpa nangmah aw chauh hian min ti chak thin a. He khawvel rohlu ai hian ka ngaihlu zawk i hmangaih thu. Ka thlang che ka ta i ni. I ta ka ni min lei si. Thil dang zawng zawng ai pawh hi a innang kan nei che kan lawm a Isu. I thu hian min thlamuan thin. I aw hian min ti chak thin. Amen. He khawvel rohlua hian ka ngaihlu zawk i hmangaih thu. Ka thang che ka ta i ni, i ta ka ni min lei si. Thil dang zawng zawng ai pawh hian i nang ka nei hi ka lawm e Isu. Ka chak lo chak ni ah pawh ka chak lo chak ni ah pawh min kalsan lo i hnai reng. Do tu la ka min humi ka do ka mi buatsaih thin. Ka thang che ka ta i ni, i ta ka ni min lei si. Thil dang zawng zawng ai pawh hian i nang ka nei hi ka lawm e Isu. Chang tumna hi a van duh e. Chhandamna dang a awm lo, kawng dang reng hi a awm lo. Kawng leh thu tak, kawng leh thu tak Lal Isua, nangmah chauh hi nun kawng i ni a ni. Nangmah chauh hi, Lalpa nangmah chauh hi nun kawng i ni tih tak zet in an sa leh dawn. Chhandamna dang a awm lo. Kawng dang reng hi a awm lo. Kawng leh thu tak Lal Isua, kawng leh thu tak Lal Isua, nangmah chauh hi nun kawng i ni. Ka thlang che ka ta i ni, i ta ka ni min lei si. Thil dang zawng zawng ai pawh hian i nang ka nei hi ka lawm e Isu. Ka thlang che, ka thlang che ka ta i ni, i ta ka ni min lei si. Thil dang zawng zawng ai pawh hian i nang ka nei hi ka lawm e Isu. Thil dang zawng thil dang zawng zawng ai pawh hian i nang ka nei ka lawm e Isu. Lalpa, Hallelujah, Amen. Thlarau Thianghlim zainah hian lawm thu kan rawn sawi a. Kan fak a che, kan chawimawi che, kan chawisang che a. Chibai ka rawn buk leh che a, zainah hian kan thinlung zawng zawng hian chibai ka rawn buk che a, Lalpa, kan nihna angin, Lalpa, zainah pawh biakin lamah inkhawm thei lo mai, dar thuma inkhawm zoom kal tlang te nangin mi rawn pek ah te sharing tha tak tak kan rawn ngaithla a, tin Lalpa nangmah ngei pawh i thu ah Lalpa a rawn sawi, zainah kan sharing neitu ten a rawn sawi leh Lalpa, Bible ah pawh Lalpa thu chiang em em chu nangni thawk rim leh phur rit nangni thawk rim leh phur rit hei kan sual ang hi maw kan phur rit kan phur rit zawng zawng te nen ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlh tir ang che u te ni Lalpan keiman ka chawlh tir ang che u te ni thuhnuai rawh leh rilru a inngai tlawm tak ka ni te ti Nangni thawk rim leh phur rit a ti. Nangni tih chuanin maw kum sang hnih kal ta khanin an ngaihtuah teh ang u. Tih tak zetin mit kan kan rawn hmun theuh a, Pathian chauh ngaihtuah ila min ti buai thei Lalpa tunah hian min ti buai theitu zawng zawng tuna kan member te atanga min ti buai theitu he call lak atang ten kan phone kan computer kan laptop lak atanga min ti buai theitu zawng zawng chu Lalpa Hallelujah Amen Lalpa tunah hian i hmingin tunah hian ka rawn do dal e min ti buaitu an awm tih ka hria a ni Hallelujah Amen Lalpa tunah hian min ti buaitu an awm sual Satan a ti buai mek call atang ten chhungkua atang ten network atang pawn an ni ang Lalpa chu chu i hmingin tunah hian ka rawn do dal a Lalpa Hallelujah Amen Lalpa nangmah lo do sak ang che lo hneh sak ang che indona chu Lalpa indona a nia Lalpa hnehna chu Lalpa ta a ni Nangmah ta a ni, hnehna nangmah ta chauh a ni. Lalpa kan sawi ta ang khan, kan puan ta ang khan Lalpa tunah hian hnehna kan thinlungah nen kan rawn puang leh e. Lalpa tunah hian i thu ka rawn sawi la, ka rawn tawngtai fellowship, worship kan rawn neih lah hian Lalpa he fellowship ah hian worship service kan neih na ah hian Lalpa min ti buai theitu zawng zawng ka rawn do dah leh tunah hian Lalpa I thu kan sawi lai hian min ti buai theitu a, nangman hma tawng a lo la, hma min hruai sak ang che. Isua Krista thisen thianghlim kan member te hmun hrang hrang awm te tunah hi ka rawn hual a, Lalpa keimah thiamin he room hi ka rawn hual a ni. Hallelujah Amen. Pathian chauh in thuneihna lo nei rawh se, Isua hming tunah hnehna ka rawn puh ang a ni. Lalpa zainah hianin kan nih ang ang thawkrim phur ri leh phur rit Kan phurrit zawng zawng te nena i hnena lo kal tura min tih na hian eng sual pawh ni rawh se, Lalpa zainah hian lo kal rawh i ti a ni. Lo thianghlim takin lo kal ka hnenah hian lo kal rawh i ti lo, ka hnenah lo kal rawh i ti a ni. Ka hnenah lo kal rawh a ti intih tawh chuan maw ka thalai pui teh u. Hallelujah Amen. Ka hnenah lo kal rawh a tih tawh chuan kan sualna nen khan zainah hian eng sualin nge min tih min Eng sual in nge min phur mek, min phuar mek? Chu sual nen chuan, chu insitna nen chuan, chu tlin lohna nen chuan Pathian hnenah kal ang u. Nangni thawkrim leh phur i tih ang ai rawngbawltute chauh, hruaitute chauh, mi fel chauh kha kan tluk thin avanga kal tur kan ni lo. A tu pawh kha sawm kan ni. Sawmtu, sawmtute hnar ngai lo Lal Isua a ti a nih kha. Hallelujah. Sawmtute hnar ngai lo Lal Isua chuan sawmtute kan thinlung zawng zawng in lo sawm ila. Kum sang hnih kal khan zainah hian in ngaihtuah phawt rawh tunah khanin i vawiin i sual tih te, tun kara nichina tun dinhmuna i sual lo tih te pawh a ni ang. Eng sual pawh lo ni rawh se. Hallelujah Amen. Chu chu han ngaihtuah la. Kum sang hnih kal ta khan khatiang thu sual kha kha ai tenawm zawk maw? Thuthlung hluiah khan a tam em kha. Thuthlung hluiah hei ngaihdamna awm lo na maw? Maicham, maicham, maichama hal ral ngai, hal ral ngaia i engtin nge ka ti ang? Hal ral ngaia i ngaihdam ngai khawpa thuthlung hluiah khan a awm kha. Thuthlung tharah chuan khawngaihna, grace, awm tawh a ni maw? Mahse thuthlung hluiah chuan Thih a hal ral ngai ten kan sual kha maw beram no thianghlim ah khan kan hal a kan transfer a ngai ni hei hi sual dum lo ni ta se kan transfer a keini hi kan var leh a ngai ni hetiang hian kan var leh a ngai ni khatiang tho khan on kan awmna kha hi maw khalai kum sang hnih kal ta Pathian lo kal kha hi mi tual that te maw tax payers te maw tax collectors te chhiah khawn tu te tual that tu te maw hnawt zuar te mi hrang hrang Tlin lohna zawng zawng tuna zaina ka thalai pui tena tam tak pawhna ai ten awm zawk pawha chung zawng zawng te inah chuan, chung zawng zawng te bulah chuan, chung zawng zawng te hnenah chuan Isua Thianghlim lutuk beram no thianghlim chu a zu kal zawk a ni. Chumi avang chuan, chumi avang chuan kha ha rilruah hre rengin maw a hma pawn kan lo sawi tawh a ni. Tual thattu te conviction vawi hnih lai nei tawh te pawh Pathiain a damna a pek theih chuan ngati nge a pek theih lo tiin tih tak zetin tih tak zetin chu chu Zainah hian inngaihtuahna nen Pathian hnenah chu chu inngaihtuahna nen khanin chu ngaihtuahna nen chu huphurhna nen chuan maw Pathian hnenah kal tawp rawh, kal tawp la, ram tiam lam panin chak lo tak chunga nitin kan kalnaah hian maw Hallelujah Amen hei kan hla hnuhnung tur a nia ram tiam lam pana chak lo tak kan kalnaah hianin Mahse aw Lalpa chim buaitu an tam nge ka kal thiam lo. Setana nitin min bei nangmah kal bosan turin. Mahse chak lo ber lai pawn ka pen ngam lo. Lalpa nangin min chelh tlat rawh. I ta ka ni. I ta ka ni. I ta ka ni. I ta ka ni tiin. I ta ka ni Lalpa i ta ka ni ti tak zetin Pathian kan au dawn ni. Ramthiam lam panin chak lo tak chungin nitin kan kal a. Mahse aw Lalpa chim buaitu an tam nge ka kal thiam lo. Satanan ni din min bei nangmah kal bosan turin mahse chak lo ber lai pawn ka ti. Lalpa nangin min chelh ta rawh i ta ka ni e chatuan ata ka thiamna fitna zawng te Lalpa i tan a ni hei hi thupui ber nangmah faki. Tuna aw Lalpa hei hi ka hria a, Lawmthu ka hrilh che. Ka thinlo anga nang in min pawm mi, min lo duh si. Ka sualna zawng zawng te hi Lalpa mitin hre reng thin, mitin hre reng thin mahse Lalpa nang erawh chuanin i theihnghilh si. I hmangaihna ka fak fo vang aw i ta ka ni e. Chatuan atan. Amen. Lalpa lo malsawm che. Hallelujah. Amen. Lo malsawm che. Hallelujah. Amen. Lalpa lo malsawm. Hallelujah. Lo malsawm che che. Chatuan atan Lalpa i ta kan ni e. Lalpa i ta kan ni e. Lalpa i ta kan ni e. Hallelujah. Amen. I ta khat leh Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Lalpa i ropui e. Ka thiamna finna zawngte Lalpa tan a ni. Hei hi Hallelujah. Amen. Lalpa zaina hianin praise and worship hun tha tak te Lalpa nei min rawn pe leh a. Lalpa zaina hian kan tlin lohna nen hianin i ta kan nih zia. Kan dam chhan i nih zia Lalpa thil dang zawng zawng ai pawh hian nang kan nei che i Lalpa lawmthu ka rawn sawi a. Lalpa zainah hian kan tlin lohna kan phur rit zawng zawng nen hian Lalpa i hma ka rawn kun a. Zainah hi Lalpa thinlung thar mi rawn pe leh la. Zainah hi Lalpa hruaitu ropui nangmah chaw i nih zai Lalpa kan chungah rawn lantir la. Kan nuna te ber atanga lian berah hi Lalpa nangmah an lo tel zel a. Isu a laiah lo che eng la. A laiah A laiah a hma a lo hruai la, Ka ni ang ang mai hian nangin min duh, ka ni ang ang mai hian nangin min duh a ni. Min duh em em a ni tih hi hre thar leh tur hian Zainah hian min rawn pui la. Kan sharing neitu tur mai hi pawh Lalpa ka rawn tawngtai sak a. Hallelujah, mi Lalpa lo khawih la, lo awmpui zeh la, Thlarau Thianghlim lo zalen se, Thlarau Thianghlim lo awmpui se, lo tawngpui rawh se. Thlarau Thianghlim Zainah hian kan sawm leh se, kan program i lo telh la. Amah mai bakah open sharing a nih nangin Lalpa i thu hi, i thu i kaihhruaina thu, i malsawmna thu, i ropui zia thu hi kan hriat tur mi hrang hrang atang te pawn an lo awm thei. Lalpa heng zawng zawng te pawh hi nangman lo tawngpui la, lo dinpui la, zamna awm thei zawng zawng te pawh chu Lalpa i hming ka rawn do dah le. Kan fellowship te Lalpa i i hma Lalpa ka rawn kun a, ka rawn ngen ang ang hian Lalpa nangin khawngaih takin nangin min lo nei la, chawi mawiin lo awm la, ropuina leh Lalpa lalna zawng zawng chu kan nunah leh he pawl chungah hian Lalpa nangmah chauhin lo nei ang che. Engkim atang hian engkim atan hian Lalpa lawmthu ka rawn sawi a, chung zawng zawng chu i Fapa tho leh Isua Krista hmingin lawmthu sawi chuin ka rawn dilin kan zain kan thlarau i kutah ka rawn kawl tir e. Amen. Hallelujah Amen. Kan in prepare na an nasa lo a mahse ti mai ang han i thiam lo tak chungin Pathian min hruai a, min hruai zel a, min hruai zel turah pawh beiseiin hei sharing te leh praise and worship te kan han nei a, duh aiin ka rawh hun hi te hi hun te pawh ka lo la rei mah mah a, ka inthlahrung ru deuh mah zawk a, kan hruaitu leh hun neitu te ka hnua la awm tur te pawh an awm a, mi hriatthiamna te pawh ka lo ka lo dil nghal ni sela, ngaihdam te pawh ka lo dil nghal ni sela, amaherawh chu kan tih ang ang kan worship ang ang ah khan ropuina leh chawlhmuna zawng zawng kha Pathian chauhin lo ni rawh se, Pathian chauhin lo ni rawh se tih khan kan hruaitu ka tah hun kha ka rawn hlan leh e, ka lawm e. Pathian ta kan ni a, kan thiamna leh finna te hi Pathian tana hlan zel thei turin keini thalai tin te pawh in pe thar ila in hlan thar ang u tih kha ka rawn sawi ve duh ania. Tunah chuanin sharing na hun kan nei tawh ang a, nula HC Laram eng hi executive member sharing na hun nei turin i lo sawm ang u. Ṭan nan in hre thei em? Aw, hre thei. A ṭan nan Bible chang tawi te chhiar ka duh a. Khaia pumpuia chang 13 chuan inthawina duh lovin khawngaihna ka duh e tih awmzia zir rawh u. Fel takte lam tura lo kal ka ni lova, misualte zawk lam tura lo kal ka ni asin a ti a. Lalpan kan Bible chang chhiar te kan zah ta mai min sawm sak a. A nihna takah chuanin zaninah hian sharing nei tur a ruat ka ni zawk a, min rawn ruat chuan tirh lai khanin keimah pawh kha ka inbuatsaih ve nasa tawp a, ah sawi tur te pawh kha a lo lang ve a mahse kei chu inhriat angin thusawi thiam mi ka ni lova ih thiam tam tak te chuan ka hria a thil sawi ka thiam lo hrim hrim a, thil awm te hi ka sawi chhuak thiam thin lo a ni. Hei thian hnena tih lawp lawp chang pawhin ah thil hi enge ka thil awm hi ka sawi chhuak thiam lo a an mahni hian min pek a thei tawp a ni. Mahse tunah chuanin ih thian thu ang te a nih ve tawh vang khanin ih hei a insawi sak thei bawk si lo a ka hre em em a hei ka hre lo a nih chu. Chhuak tih ngaihna ka hriat tawh loh hnu khanin zan khanin ka va bia a eh kan ta kha ka tum a mahse Joshua-a'n hla rawn thleng la hla eng nge i thinlunga thawh dan ang chi ten i sawi anga min tia hla rawn thleng la tih chiah khanin keimah pawh ah hla ka rawn dah ve nghal a. Tih hlawh tum ve ngei kha ka duh bawk sia. China Joshua rawn zai i thupui ber tih hla kha ka nun kawng kai hruai tu a ni ve a hla kha ka duh em em a. Mahse hei ka sawi tawh ang khan ka thusawi te thiang a thil sawi ka thiam lo a tawngkam ka thiam bawk si lo a nangmahni tan ngaihthlak a hrawh ang tih ka lo vangin ah ka ziak thla tawp mai a ka rawn chhiar a ni. Helai hmunah a then lehkha zir te hnathawk te in ring lo mi te karah kan awm a, he khawvel fitna leh mawina zawng zawng te hian nasa takin min hip bet thin a, kan chak zawng tak hmangin sualin min bei fo thin a ni. Heng zawng zawng te hian dam chhung a daih lova. a tawp ah inngaihna leh beidawnna an lo ni leh thin a ni. Engkim hunah pawh ding ila Pathian duh dana kan nun kan hman a pawimawh a, engang pawn lo tisual tawh mah ila Pathian hnena kan kir leh phawt chuan kan sualna te min hriat reng sak lova min ngaidamin nun thar min lo pe zawk thin a ni. Kan thiamna leh finna zawng zawng te, kan hna, kan zirna zawng zawng hi Pathian tan hlan ila, i ta ka ni chak tuan atan tiin kan thupui ber lal kan thupui ber Lalpa fak lo ni zel rawh che tih hi thinlunga thawh ve dan a nia. Chuanin thil pakhat sawi ve leh ka duh chu ah thu awina a nia. Kan hruaitu kan hruaitute thil tih atanga ka zir chhuah an thu awina hian min hneh ve em em a, chambo min rawn pek pawh khanin ah han hnial eng nge ka tih ang chhuan lam siamin thil eng nge han hnial ve te pawh kha a thei a mahse ih tih hlawhtlin ve hram hram ka duh a chhan chu kan hruaitute zingah hian thenkhat phei chu kei ai naupang te kei ai u te pawh kum inhlat lo te te kan ni hlawm a umm mahse an eng nge an pui an puitling em em a an entawn tlak em em avang hianin an nun atanga ka zir chhuah an thu awina hianin min hneh em em avang hianin zaninah hianin ah mualpho vamin thu awi takin ka rawn sawi ve pawp a ni chuanin. Thusawi ka thiam lo em em a chuanin englo ih hla kha hla kha ka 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 hla rawn thlen kha ka rawn chhiar chhuak ve ang a nichina kan rawn nichina Ram tiam lam panin chak lo tak chungin nitin ka kal ka kal a, mahse aw Lalpa, chim buaitu an tam nge ka kal thiam lo. Setanan nitin min beih nangmah kal kalsan turin, mahse chak lo ber lai pawn peng a maw Lalpa nangin min chal tlat rawh. I ta ka ni e, chatuan atan ka thiamna finna zawng te Lalpa i tan a ni. Hei hi ka thupui ber nangmah fak hi tunah aw Lalpa hei hi ka hria a, lawmthu ka hrilh a che. Ka tin lo anga nangin min pawmin min lo duh si. Ka sualna zawng zawng te hi miten hre reng thin mahse Lalpa nang erawh chuanin i theihnghilh si. I hmangaihna ka fak fo vang. Hei hi hei lai hi tha ka ti em em a thalai te tan bik hian a tha ka ti em em a ti hei lai hi aw kha zawng kha ni mai rawh se Lalpan a thu kan tih rik te malsawm rawh se. Amen. Amen. Zanin numa nula ma engin sharing min neih sak a thu rawn sawi ang khan kei pawn he hla hi ka lo duh ve em em ania Joshua khan nizan khan hla rawn thlang ro a tih khanin a thlan kha ka chak ve lutuk mahse ka inthlahrung ve deuh ka thlang ta lo a mahse khan rawn sa ta tho a he hla hianin ramtiam lam pana kan kalna kawng hian kan chak lo a tluk tlang te kan nei thin mahse he Setana min thlemna karah pawh hianin tho leh a, kan tum ram chu pan ṭah ṭah tur kan nih zia te hi min hriat pian tir em em a, nula ma eng ri eng buatsaihna ṭha hle a kan lawm hle a ni. Tunah chuan a duh apiang tan sharing na hun kan lo hawng ang a, tumah inthlahrung loin kan sawi theuh dawn nia. Okay. Ka chong in hre thei em? Aw. Ka lang khiau mai. Okay. Hun a rei lo nan kan phuh hawng ange aw. Englo sharing tih lemah open sharing dawn ni khan ti khan a ka rilru ah thil a rawn lang ve kiau kiau a chuan vawiin nia damdawiin atanga ka haw lam pawn a lang rilru ah thil a awm reng a ih kar hnih thum vel kal ta khanin eng nge ni dam chhung lung kham buaina tih hianin min ti buai em em a ih hetah lehkha zirin tunah ka awm a ih ka lehkha zir hma hianin eng nge umm hna ka lo thawk ve tawh a nih chu thawh thawh chhuah nawm zia leh hetia ih nitin ei tur eh eng emaw hei KFC te han order a khatiang theihna nawm zia kha ka hre ve a nih chu mahse tunah zirlai ka nia chawm chawp kha ka ni mahse ka zir zawhah hianin eng nge ka tih anga tih khanin eh ka ka ngaihtuah ni ka hmang nasa em em a nih chu chuanin zan hmu thei si lo ih zu ing tho thei si lo ang type khan ka awm char char a nih chu maw chuanin umm zan khat chu ka cousin nen hian kan inbia a ka cousin heta awm thin tho nen hian chuan ani kha ka sawi a thil tam tak kan in kan englo a nih chu chuanin eh hemi lockdown chhung hian bible chhiar leh tawngtai hi ka ti nasa ve lut a ni a hma zawng zawng aiin hun kha kan neih ve bawk a chuanin ka cousin chuanin a hei leh chen a hruai che anga tinge chutiang mai mai ah i lung kham a kham in tih nih chu Lalpa tan chutiang mai mai a harsa hlei nem hei leh chen hi a hruai tawh che anga tinge i lungkham em em a min tia kha khanin min hneh em em mai ni chuan chuanin eh khami kha eh khami thu maw Genesis bung 18 chang 14 thu ah khan Lalpa tan thil reng reng hi a harsa lutuk em ni tih kha a lo awm kiau a nih chu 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 ih enge ni Thil hi amah ah kan innghat a, i Sam nichina i kan Bible chang chhiar rual i hruaitu ina a chhiar zawhna dawt chiah ah khan maw Sam 37 na changa khan i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, amah na ti vek ang hi kan tia. Kan sawi kan sawi ta nih chu kan sawi kan sawi a mahse kan sawi ang hianin i kan kan sawi a maw kan kan post a kan nunpui mahse kan ka lo nunpui lo a mi aw tih khan a kha i ka rilru ah khan a rawn awm a a awm lian ta a chuanin i ka ngaihtuah a chumi chu thil min hrilh atang chuanin aw umm mi keimahni tunah pawh hian kan ni mek ang enge i hnathawh hnathawk lo a awm te enge ka tih anga enge ka hma hunah ka tih ang tia khatiang beisei englo te pawh kha kan nei ka ring a chu chu i zaninah hian he thu pahnih maw Psalm number 37 changa i om dan tur chu Lalpa chunga nghat la ama chu ring la ama na ti vek ang tih leh i Genesis bung 18 chang 14 Lalpa tan thil reng reng a harsa lutuk em ni tih kha tuna tu i enge hre thar leh ila ka duh a i tun thleng hian Pathian in min hruai a min hruaina min awmpui tawhna ah hian a ropui lutuk a ni. Chuvangin enge keini chuanin kan i kan nunah hian thu neihna pakhat mah kan nei lo a, i va chhuak ila in inbilh palh ila maw boral thei kan ni, ka awm a nuam lo a kan an an ti a hnu rei lo te ah pawh i khiti khan boral mai te pawh kan hrian te pawh an awm. Chuvangin hei dam chhung khawsak lungkham leh ropuina hi i kan lo aim tur hi a lo ni lo reng reng a, a tawk te a Pathianin a malsawmna min pekah hian lawm ila maw ke khawvela enge i ding leh veia kan kan hawi a i enge engtin nge ka tih ang hausakna maw midang hausakna midang i sum leh pai midang in leh lo in min i hua min hual a khang zawng zawng kha kha khanin i chatuan daih hi a lo awm lo reng reng a lungkham tur hi a lo ni reng reng lo a chu ai chuanin i kan rinna sawh nghet tu ni turin maw Isua Krista hausakna kha i enge kan hausakna a lo nih theih zawkna tur khanin i kha kha kan awm dan te kan thil tih zawng zawng kha i enge ni amah kha i kan sawi a kan hria a kha ai khanin hei an ai nasa leh zualin nunpui leh ila tih kha zan inah hian ka rawn sawi duh a engkim engkim hi Pathian duh dana kan awm chuan thil reng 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 hi a harsa lo a ni tih hi zan ina ka thalai puite ka nu nu leh pa heta min lo tel puite hianin a tharin hre leh ila maw chuti rual erawh chuanin enge ama duh dan angin nung zel ila ama duh dan angin maw chu chuanin awlsam tein hun harsa karah pawh thil hi a ti harsa lo thin a ni Isua Krista chuan chuvangin a tan chuan thil reng reng hi a harsa lo a ni tih hi zan inah tui tein ka lo share a ni a thu kan sawi te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Ka tawng a hriat thei em? Aw. Tha maw? Vawiin hi ka internet hi a chak lo zual lutuk a. Kan lu phone kan hmang lawk teng ka share duh lawk sia. A fiah tha tiraw? A tang chu chut lo tiraw? A hmasain Hriathriata Hriathriata hian tawngtai pui tur a Patea hi hei Pu Lalremtluanga Salt Lake Mizoram House a awm mek hi naktuk a haw tur haw leh thei lo air ambulance ngaihtuah mek hei tawngtai pui tur a rawn thawh a chu chu nakinah ka sawi zawh keiman ka tawngtai mai anga a rin atan ka tawngtai pui mai anga tawngtai subject kan tawngtai rual zawh khan a rawn thawiin ka hria a private ah khan a rawn thawn a chu chu ka rawn tawngtai pui lawk dawn a ni ka tawng hi a tang chut chut em tang lo maw tha e lo ni zan khan kan secretary in mut dawn khan mi rawn bia hei sharing tura kan ruat sa te hi thei lo thut mai thei an nia chuvang chuanin lo inring deuh teh a tia han inrin vak ngaihna kha ka hre lutuk lo a enge ka sawi ang aw ka tia ka rilru ah chuan rawn lang hmasa berah chuan hei Kolkata kan awm tirh lampang vel te kan tlangval lai kan cowboy vel lai te ka sawi dawn ni aw ka tia a ngaihnawm dawn riau in ka hria a chu chu sawi ila tha anga ka tia sawi dan tur vel kha kan ngaihtuah a chuti lai chuan ka ngaihtuah tak tak mah khan ka lo muhil daih a chu chu ka ngaihtuah zawm hman lo nih chu tichuan zingah kan tho a zingah ka tho a thil dang ka rilru a rawn awm ta a chu chu vawiinah hian rawn share ka tum a chu a ni ta a hei vawiina ka rawn share tur hi inpuahchah nasat ngai deuh mai ania amaherawh chu inpuahchah lutuk loin chu ka rilru rawn awm ka rawn sawi dawn a amaherawh chu ngaihthlak dan min lo thiam chak turin kan duh cheu a vawiina ka rawn share tur chu hei ringtu kan ni a thalai Kristian thalai kan ni a Hemi Kristian thalai ni chung hian kan rilruah hian zawhna zawhna awm thin a ni. Engtin a chang chuan kei hi ka lo piang thar tak tak em le? Maw chhandam hi ka lo ni tak tak em le? Lo thi thut ta ila vanramah hian ka kai lo mai anga tih ang chi zawhna maw ka piang thar lo tak ka lo piang thar tak tak em? Chhandamna hi ka lo chang ve tawh tak tak em tih ang chi hi hetia rawngbawlna te kan tela thalai Kristian kan inti reng chung hian zawhna hi awm thin a ni. Chumi chu chumi leh pakhatna chuan Mi hi an pian thar hian maw midang piang thar te kan en ta a, ih an hlim em em a, a then chu ih hei thlarau ah an hlim a, ih thil pek te an nei a, ih an lam a, chuan thu te hei sharing tha tak tak te an sawi a, Pathian thu te an sawi a, tichuan ih a then chu tawng hriat loh te an nei a, a then phei chu ti hian tihdam theihna te thil mak tih theihna te an nei a, kei hi heng zawng zawng hi engmah hi ka nei ve si lo a, ih eng tinge ka piang thar ve tak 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 lo ami ih Pathian nen hian kan inpawh tak tak lo ami tih ang chi zawhna chumi pahnih chu vawiinah hian han eng nge ni chhan ti mai ila han sawi ho ih han ngaihtuah ho atan rawn chhawp chhuah kan tum dawn a, a khirh ang reng khawp mai a, amaherawh chu kan Pathian thlarau tanpuina zarah ih kan sawi fiah thei tur a ngai la uluk tawkin lo ngaithla ila hei hian min puih ka ring a chhan chu hei a tul ve riau te pawh ania ka rilru rawn lang tlat mai a ih kan sawi dawn nia hmasa zawkah chuan nia kan sawi ang khan hei Kristian kan ni ta a vawiin a rawn kal khawm te pawh hi kan pian atangin Kristian chhungkua kan piang vek turah kan ngai a tichuan ih kan lo sei lian a Sunday school ah kan kal a tichuan pangaiin ih rawngbawlna te kan inhmang chho a kan awm chho ta a ni chuanin speaker thenkhat ten an rawn an thu an rawn sawi ta a hei rawngbawlna inhmang reng si khan piang thar lo te pawh a awm theih a ni tih te thu te pulpit tang tam thil an han sawi ta khangah tak khan keimahni ah khan ih dal dal rawn awm ta a ih kei hi ih rawngbawlna tel reng chung hian ka piang thar em tih laia kha ih eng emaw ni zawhna kha rawn awm kha a awm ve thin a ni chulai te chu kan sawi duh a chhandamna hi chhandamna a nih chu pakhatna chuan kan sawi tur chu chhandamna hi i chhandam ka lo ni reng em maw chhandamna hi a awlsam em em mai a i a awlsam lutuk a i a buai thlak zawk a ni ti teh ang vawiinah hian i kan tih tur hi a awm lo chiang lutuk a kan tih tur a awm loh lutuk avang hian i enge ni rinhlelh mai hriat thiam lo mai hi a awl lutuk a ni. Chulaiah chu i nachina heta kan worship kai hruaitu in a rawn sawi ang khan a khawngaihna a chhandamna a va chawlh hahdam mai hi kan thiam a ngai dawn ta a ni. I kan sawi ang khan kan tih tur kan tih tur pakhat mah a awm lo phawt mai a i chhandamna hian i kan inkhawm emaw kan tawngtai emaw Bible kan chhiar emaw i fianrial hun kan hman emaw thil tha kan tih emaw rawngbawlna a kan va tel emaw hi engmah pakhat mah a tangkai lo chhandamna atan hian chu chu lo hre phawt ang aw chhandamna atan hian heng zawng zawng hi enga tan mah a tlak kai lo a ni heng zawng zawng hmang hian ih chhandamna hi lo nei thei chu niin ang chuan hmanah khan Isua Krista rawn kal hma khan Farisai ho te lehkha ziaktu te khang ho khan an bei nasa lutuk a ni Chawhmeiin an tawngtai a, zan tam tak, ni tam tak tichuan inkhawm lah an lo urhsun em em, Pathian thu lah an zir nasa em em a, a hriatin an hre lutuk a ni. Thil tih hmang khan chhandamna chu nih thei sia chuan Isua Krista kha a rawn kal a ngai dawn lo reng reng. Mahse khang thil tih zawng zawng hmang khan chhandam a nih theih si lo a, kan sualna hi tlenfai a ni thei si lo a, chutah tak chuan Isua Krista a rawn kal ta a. Kan tih ai maw? Kan tih ai a rawn ti a. Kan tawrh ai a rawn tuar ta a. Chu Isua Krista ina kan tih ai a rawn ti tawh a ni maw? Ih, ka tih ai a ti tawh a ni tih kan va rinna chiah chu chhandamna chu a ni. Isua Krista hi Pathian Fapa, keimah ai a rawn kal, ka tih ai a rawn ti, ka tawrh ai rawn tuar a ni a, a rawn thi a, ka tan a rawn thi a, ka tan a tho leh ta a ni tih va rin zawng hi chhandamna chu a ni. A awlsam em em a, hemi a awlsam em avang hian eng emaw va tih ve deuh tal kan neih loh hian maw, kan va thawh hah loh deuh hian ih kan va inkhawm taimak loh deuh chang te, kan tawngtai taimak loh deuh chang te, Bible kan chhiar taimak loh deuh chang te khan kan chhandamna kha bo leh ta deuh maw? Isua Krista hnen atang khan ih kan chhandamna kha ih laksak a awm leh ta deuh ah te kan inngai kan lo inngai thin a, mahse khatiang ka chhandamna chu nilo Isua Krista khan a lo ti tawh tih tawh a ni maw? Tih tawh a ni chhandam nei tih tawh a ni a chu chu kan tih ve tur chu lo pawm lo awi Isua Krista chuan ih min lo chhandam daih tawh ih ka ti ai zawng zawng a ti vek tawh chu mi va rin zawng chu a ni ta a awlsam lutuk a ni awlsam zawngin hei ih yes balhla a ni mai yes balhla a ni mai i chhandamna chu maw entirna kan kan sawi mai mai a hei inah kan lo awm ta a chuanin kan thenawm nu rawn kal ta a E hei i kan kan huan a mi kan thar kan balhla hi lo ei ve rawh u i a tia kan dawhkan a rawn dah ta a tichuan a kal leh nghal ta a chuan keimah chauh khan inah ka awm a ka lo en a nia thil rawn dah a aw thenawm nu chu balhla chu ngatinge kan dawhkan a rawn dah ringawt le i engmah pawh kan tihsak bawk si lo a maw engmah pawh kan tihsak bawk si lo a ngatinge a rawn dah ringawt le a rawn dah hawh emaw ni le nge mi ta tur a rawn dah i a man pawh kan pe bawk si lo a kan tih kan tih kha chuan kha balhla kha kan ta ni mahsela kan chang thei dawn lo ni maw kan ei thei dawn lo ani tikhan thenawm nu chu aw ngatinge rawn dah ringawt aw a man hi pe ila tha a a man hi engzat nge maw ka pek ang le tih kan inngaihtuah ka inngaihtuah kha chuanin keimahni kha kan buai mai mai a ni. Chutia ka inngaihtuah ka inngaihtuah ei pawh ei ngam lo a balhla ka en lai chuan ka chhungte an rawn haw a maw bal i dawhkana balhla kha an hmu ta yes balhla an tia an puai tha a an kheh a an ei a chu tu an ni chuan an ei mai ta a ni balhla kha an ta a ni tih va hriat zawng va pawm zawng va thil tih kha ngai lo kan ta yes balhla maw ka tia an ei zawng kha chhandamna chu a ni mai e. Chutiang che chuan Isua Krista hian min lo chhandam daih tawh. Kan Isua Krista khan min chhandam a, mahse Bible ka chhiar ta ima bawk si lo a, ka inkhawm that che ang reng bawk si, vanram in ka kai lo anga kan ti kan tih kha chuan kha chhandamna khan keimahni leh keimahni kan intibuai mai mai nia. Lo tih vek tawh maw, lo pek tlak vek tawh kan tih ai zawng zawng lo tih vek tawh a nia. Kan tih ve tur a awm lo he chhandamna hian. Chumi chu pawm tawp va pawm tawp kha a ni ta a ni. Chuan chumi zawng chu chhandamna chu a ni. A awlsam asin. Chuti khat ti tawp khan chhandam i ni. Isua Krista hi Lal leh Chhandamtu Pathian Fapa nangmah aia thi a lo tho leh a ni tih i pawm zawng khan chhandam i ni. Tichuan a dawt leh chu chu number one a ni, chhandamna a chiang tawh ang chu. A ni leh ngatinge mi chhandam a awm tawh, piang thar tawh te hi an nun a va danglam bik si ve. Entir nan hei tunah pawh kan kan fellowship a u Joshua te kha Joshua te kha i chhandam a ni ve ta a a ni leh ngatinge e Pathian ah khan tikhan a rawn hlim a a rawn lam a maw entir nan i tawng hriat loh te an nei bik a maw a then phei chu i eng nge ni a tih tawngtai a mi tih dam theihna te i thil mak tih theihna te an nei bik sia ka nei ve si lo a tih kha zawhna a awm leh ta a ni. Chutah tak chuan khami an nei a, kan an mi nei ang ka nei loh khan ih keimahni ah rinhlelna a rawn awm ve leh ta a ni. Ngatinge ngatinge engtin mah ka awm ve loh? Hei mi chu an hlim em em a, ih engtin awm te an awm a, ngatinge engtin mah ka awm ve loh tih kha mahni ah khan zawhna kha rawn awm ve leh thei ta a ni. Chulaiah chuanin rawngbawlna hetah Korin Pathian lehkhabu kan chhiar lawk ang a, Korin thawn khat bung 12 chang sarih chhoah khan a sawi a, ih thlarau thil pek hrang hrang te, rawngbâwl dan hrang hrang te kha a sawi a ni. Thil pek hrang hrang a awm a, thlarau erawh chu hmun khat a ni. Maw thil pek hrang hrang a awm a, thlarau erawh chu hmun khat a ni. Korin thawn khat bung 12 chang li chang khan maw thlarau erawh chu hmun khat a ni. Rawngbâwl dan hrang hrang pawh a awm a, nimahsela Lalpa chu hmun khat a ni. Hnathawh dan hrang hrang pawh a awm a, Pathian erawh chu hmun khat a ni. Mi zawng zawnga engkima thawktu chu i khang laiah khatah khanin hei Pathian thlarau Pathian ina mitin hnena i rawngbâwl dan tur i ama ama tana thawk chhuak tura a koh dan kha chi hrang hrang a awm ta a ni. Chuanin helai hi ka rawn chhiar ka rawn ti uar vawiina ka rawn ti uar duh lai chu chang sarihna kha a ni. Nimahsela sawt tlanna turin thlarau hriattirna chu mitin hnenah pek theuh a ni. Thlarau hriattirna chu mitin hnenah pek theuh a ni. Helai thlarau hriattirna thlarau hriattirna a tih hi i enge ni Pathian rawn inpuanna a Greek tawng chuan ti ve khang lang ila i ka Google chawp ve tho nia phanerosis an tia a Greek tawng chuan maw phanerosis an tia chu chu thil hmuh theih loh maw thil invisible i visible a i hmuh theih feel theih a a rawn inpuan chhuahna Pathian rawn inpuan chhuahna kha chu chu i enge ni i thlarau hriattirna i manifestation of the spirit an ti a, chu chu mi chu i mitin hnenah chuan pek theuh a ni ta a ni. Chu chu kan hriatthiam theih dan tur chuan i hei kan sawi ang khan Kristian thalai kan ni ta a, eng emaw laiah chuan heng hi kan chang tawh vek ang, a chang chuan kan tawngtaina chhana awm thin te maw, khami tum kha chu a mak ve khawp mai, khami tuma ka tawngtaina kha chu i khatiang khan chhanin a rawn awm ve tlat tih ang chi hi kan nei vek a tawh a ni. Chu Pathian thlarau a keimahni ah khan engtin emaw tak chuan rawn inhriat tirna kha kan kan hre vek a ni Kristian ringtu Pathian ringtute chuan. A chang chuan hei kan inkhawm a kan han zai a, e tun tum kan inkhawm chu Pathian thlarau in min awmpui chiang mai tih hei kan han feel ve deuh kan han hriat theihna Pathian thlarau a rawn inpuan theihna ang chi kha chunga chu i thlarau a enge hriatna mitin a a dah vek a chu ni. Chu bak a chu i thlarau thil pek dang dang hei thlarau thil pek hi chikua a awm a ni. I nachina kan sawi ang khan finna te awm a, thu hril theihna te awm a maw? I mi in a sharing amah a i Pathian thu awm a rawn share chhuah a rawn sawi that viau avang khan keimah khan ka va sawi ve thei lo mai thei. A chhan chu kha thu kha thil pek a kha chhandam ni vek tawh mai la, Pathian nen inzawm vek tawh mai la, i kha thil pek a kha i kha thlarau thil pek kha ka dawn ve lo chuan thu chah sawi vak vak a, va puang vak vak tura eng nge thlarau thil pek dawng ka ni lo pawh a ni ve mai thei. Kha kha mahni lo inrin hlel phah nana hman loh tur a ni a. Amaherawh chu kan sawi ang e, nachinah khan chhandamna kha chhandamna kha i kan tih tur pakhat mah a awm lo kan ti ta a maw? Amaherawh chu he thlarau thil pek dawng tur hi chuan kan tih ve a ngai ta a ni. Chhandamna chu a thlawn liau liau pakhat mah kan tih thei a awm lo ta a ni. Mahse thlarau thil pek erawh hi chu maw? Thlarau thil pek, thlarau thuamna te pawh an tih ang chu. Hemi dawng tur erawh hi chuan Pathian nena kan inzawmna kan tih hnih a, a man kan pek ve ngai ta a ni. Mi in enga tinge Pathianah nasa taka Pathian nen an inzawm bik a, enga tinge Pathian nen Pathian thil pek nasa taka a dawn bik a, nga tinge thlarau thil pek te a dawn bik kan tih chuan a man a pe a ni mai maw? Tu emaw worship rawn hruai nung tak emaw, thu thu rawn sawi nung tak emaw in hmuh ringawt khan enga tinge ani hi a tih bik tih enge ni kan va hmuh khan kan hriat tur pakhatna chuan a man a pe a ni. A man a pe a ni. Maw? Thlarau thuam a awm tur khan, thlarau thil pek dawng tur khan a man a pe a ni. Chu chu kan hriat a ngai a. Nichina kan sawi ang khan, yes, balhla kha, balhla kha chu kan ta a ni sa, thenawm nuin min rawn pe tawh. Amah erawh chu kha kan thenawm nu thlai huan neitu kha, maw? A thlai huan min, a thlai pakhat balhla min pek kha, khami avanga kan lawm thusawina te, maw? Kan kawm ngeih zuina te, amah nena kan inpawh zuina te khan thlai dam tam tak maw, apple te, grape te, lakhuih thei te pawh ni mai thei, khang dawng zui tur kha chuan thenawm nu nen khan kan inkawm ngeih zui a, thenawm nu nen khan kan inpawh zui a ngai a ni. Chulaia chu ih chhandamna leh ih thlarau thil pek kan eng nge ni kan kan hriatthiam kha ka duh a vawiinah hian kan hrethiamin ka ring a, ka sawi ang khanin hun kan nei tlem a han inpuah chahna tur amaherawh chu ka sawi chinah pawh khan a chein ka hria. Chhandamna chu a thlawn liau liau a ni a, engmah kan tih tur a awm lo a, Isua Krista hi kan ai keimah ai hian a rawn kal a, a rawn thi a, a tho leh tawh a ni. Chumi ka lo rin mai chu a tawk a ni. Amaherawh chu he ka rin hnuah hian ka ring tunun kawngah hian maw chhandam ka nih hnuah hian khang thil pek hrang hrang dawng tur te, a hausakna tawng tem tur khan Isua Krista nen hian kan inkawm ngeih zui a, kan len dun zui a, amah nen hian kan inpawl zui reng a ngai a ni tih hi vawiinah hian kan sawi duh a nih chu ka lawm e. Midang sharing na hun nei duh kan la awm em aw? Awm chuan khawngaihin. Cái gì ra sử dụng này, cái Korean đủ nhiều hay. Ka tawng in hre thei em? A hriat thei em? Aw. Enge maw ka sawi ang le aw. Nia min han ti takah chuan enge maw an share ve lawk anga Pathian hruai a awm chungchang Ka on. Pathian hruai a awm chungchang thu Pathian hruai in hre thei em? Aw. A hriat theih tawh maw? Chungchang thu hi ka Hello, in hre thei maw? A hriat thei em? Aw hriat thei. E aw Pathian hruai a awm tih chungchang hi ka rilru awm ve leh deuh hlek pakhat a ni a, marawh chu engtinge ka sawi aw tih ka ngaihtuah a sawi dan tur vak pawh hi ka hre lo a ni. Ka rilru chuan a awm ve reng a, mahse in inbuatsaihna leh khatiang ang Bible chang han chhiar na hun mai pawh ka lo nei lem lo a, amarawh chu rawngbung riatah hianin Pathian thlarau a hruai a awm apiang te chu Pathian fate an ni si a tih a ni. Hetah bungriat zawng zawng hi chhiar ta ila ringtute nun dan tur Pathian fate maw awm dan tur hi a rawn ziak a, enge ni he khawvel dan anga awm lo turin maw khawvel khawvel dan anga awm lo tura min tihna te hi a awm a awm nasa em em a ni. Tisa dan a awm te chuan Maw tisa lam thil te an duh thin a, maw thlarau dan a awm chuan thlarau lam thil te a duh thin a tih te chuan hetah Pathian thlarau thlarau hruai a awm apiang te chu Pathian fate an ni a tih te a lo awm a ni. Hei ringtu kan ni a, a bik takin thalai helai hmunah thalai ho te in ni a. Thalai te tan hian a bik tak hian thlemna hi a tam hle in ka hria tunlai khawvelah hianin mi tam takin harsatna an nunah an tawk a ni. Khawvel eng nge ni khawvel thiamna leh khawvel mawina te maw hiptu hi a tam tawh lutuk a Lal Isua hnung zui te hi a chang chuan a harsa ve viau dawn hian hriatna ka nei thin a ni. Thil tam tak tunlai ah hei kan internet hmang ten maw mit chakna te entirnan tisa chakna ang chi te ruih theih thil lamah te pawh chutiang ang chuanin ih khawvel lama kan nun min hip tu hi a tam em em mai a ni. Chumi hunah chuan Lal Isua neitu dik tak ka ni em tih hi kan inngaihtuah chian hi a pawimawh em em in ka hria a. Lal Isua entirnan piangthar kan inti tawh a ni. Piangthar ka nih tawh chuanin khawvel nen hian kan dang daih a ngai a ni. I ringtu inti a, piangthar inti tawh si. Nimahsela, khawvel nena la la awm dun tlat, la inkawp tlat thei nun hi i hei hi a dik lo em em in ka hria a ti mai la, Lal Isua duh dan pawh hi a ni lo a ni. Thlarau Thianghlim ina min hruai chuan thlarau hruai angin Pathian duh dan anga kan kal a ngai a ni ringtute chu. Chutah chuanin Piangthar inti nimahsela eng nge ni, zu in bula awm chuan va in ve thei mai maw? Khawvel thil eng emaw a kal chuan va ti ve leh thei mai. Khatiang ang ringtu inti hi kan tam lutuk a, chu chuan ringtu thil ti thei lo hi a siam nasa em em in ka hria a ni. Kristian thil ti thei lo. Kristian kan inti a, ih a chang hi chuan ih eng nge ni Mizo te hi Kristian chhungkua kan lo piang hi a lawmawm rualin a van neih thlak rual hian van duai thlakna deuh hi awmin ka hre thin a. Kristian kan tih hi chuan ringtu tak tak Lal Isua neitu tih hi Kristian nihna tur dik tak chu a ni zawk a ni. Chuvang chuan ih kha khawvel thil nena kan la kal dun chhung hi chuanin Kristian thil ti thei, ringtu thil ti thei hi kan ni thei dawn lo reng reng mai a ni. Pathian hruaia awm tur chuan Pathian duh dan, Pathian duh dan kan zawm hi a pawimawh em em a. Hei hi ih thalai te hian a bik takin thalai te ah hian a harsa a ni. Mahsela theih pa tawp a Lal Isua tana in nunna nangmahni in inhlan ngam ngat chuan Lal Isua hian Pathian hian nasa takin a hmang dawn chu a ni. Tunlai khawvelah hian ih eng nge ni hei thalai te Lalpa hian a kai chhuak nasa lutuk a nih chu. Thalai tha tak tak ringtu tha tak tak hi ih ih a bik takin hei Mizoram angah te pawh aniang Mizoram angah te hian a kai chhuak nasa em em a ni. Kan hriat ngai reng reng loh hi tha tak tak thalai te thlarau mi Pathianin a hman tak tak hi an rawn chhuak a ni. Zainah pawn helai hmuna lo. Awm khawm te pawh hi Lalpa hian a hmang duh chu ni. Tih tak zeta in zawng zawng Pathian tana a hruai theih tura in inpek phawt chuan Lalpa hian a hmang duh chu ni tih hi ka sawi duh a ni. Eh, keimah experience nui zathlak ang reng deuh pakhat kan sawi anga kan chhungkua hi kan tawngtai apiang hian Lalpa min hruai la, i hruai a awm kan duh maw? I thu a awm kan duh a, i thu hi nunna a ni a, kan tan damna a ni tih hi kan tawngtai hla pakhat a ni. Lalpa min hruai rawh, i hruai a awm kan duh tih zan tin kan chhung inkhawm a kan tawngtai hla a ni. Nimahselangin Pathian hruai a awm tura kan inpek reng lai pawh khan hetah kan nitin hun hmanna te khan a hruai ang hian kan lo awm leh miah lo thin a nih chu. Keimahni mihring hi a lo chak lutuk a, Mahnia Frederick-an a sawi kha mihringah hianin eng nge ni thlarau eng nge ni keimahni han pahnih awm a tih thlarau thianghlimin min luah a chu chu bakah keimahni mihring nihna kha a awm bawk a tih tikhan a inbei ngat ngat a thlarau thianghlim a lo len loh chuan keimahni mihring mizia kha keimahni mihring nihna kha a lo lian telh telh thin a tih maw khatah khan thlarau thianghlimin min luah khah chuan ka mihring mizia kha a lo te telh telh ang a Keimah khan Thlarau Thianghlim a lo lal ang a, Lal Isua duh dan chuan ka lo awm thei mai dawn a ni a ti. A dik hi ka ti lutuk a, chutah chuan keimahni mihring mizia hi a lo tet zel khan keimah hian Lal Isua hi chawimawiin a lo awm zel thin a lo ni a, Lal Isua duh dan hi ka lo zawm thei zel a lo ni a. Tichuanin kan chhungkua pawh hi chutiang ang chuan kan han inhlan thin a ni. Nimahsela hun a lo kal a, ih eng nge ni? Eng eng emaw kan han ti a, chutah chuan Lalpa rawn lo hian kan duh dan hian kan lo awm leh thin a ni. Mahniah khan kar hmasa mai khan kan nupa han kan chhuak a, kan fanu te school ah kan va kal a, i chumi kan kal haw chu kan bazar hawng a nih chu maw? Kan bazar hawng a, Lalpa rawn miah lo khan kan lo bazar a nih chu. Market a kan awm lai khan step a ka chhuk lai hian keimah chuan eng emaw a rawn thleng a ni hriatna kha eng nge hemi keimah thlarau thil pek a rawn chhuak a mahse ka ngaihven miah lo ngaihven na chang pawh ka lo hre lo chu keimah mihring kha lo lian leh tawh lutuk a ni chu maw ka duhna ringawt kha ka lo kalpui a tah chuanin kan han bazar ta a ni kan duh ang zawng kan han lei a nuam kan ti nih chu maw i E kan chhuah leh thei lawk dawn si lo a, naupang thil te hi lei tam ila, lei am ila, i chhuah chhuah harsa kan te kan bazar teuh mai nih chu, kan lawm a nih chu keimahni chu maw. Mahse kan han hawng ta a, tah chuan ka lu na ta em em mai ni keimah kha. Chuanin kan thil lei kha hetah kan TV hunna bulah hian kan dah a, chuan zan a lo nia ka in kan han intifai a, ka chhungte rual pawn chaw ka ei peih lo a, sengin an ei zawh vek hnuah khan ka va ei a. Chuan zan a lo rei a, chhung inkhawm kan han nei a, kan tawngtai zo a ni. Kan hah sia, aw Thursday, kar hmasa Thursday nih chu maw? Kan hah sia, i zanin chu mu hma teh ang ka tia, ka fate nen kan tawngtai zo kan mu a, pa chu eng emaw thil dang thawh lawm thil buaipui khan a thu a. Chuan sermon kan ngaithla pang e ka tia, ka ngaithla. Chutah chuan hahdam taka mut ka tum a nih keimah chuan maw nuam sa taka mut ka tum a mahse ka mu thei reng reng lo nih chu chu ka taksa kha a rem thei lo a dik thei lo keimah khan na ni si lo hian dik lo a awm ta nih chu hriatna kha keimah khan a rawn thleng ta a Chutah chuan ka thlarau thil pek dawn tongues a rawn chhuak ta a, ehe Lalpa enge ni ka ti a, ka mu rem thei bawk si lo a, hahdam taka mut tum ka duh danah chuan mut tum kha ka hahdam reng reng lo, ka duh ang khan ka awm thei ta miah lo nih chu. Chuanin Lalpa enge min hriat tir i tum le, enge min hrilh duh Lalpa sawi rawh ka ti a, chuanin ka tho ta a, ka thil ngaihthlak lai chu ka dah engmah ka ngaithla tha thei lo a, chuan ka tho a, ka ka tho chiah chu tawngtai ngai tih hi keimah thinlungah hi chuan a rawn lang a. Sitting room lamah tawngtai pangngaiin ka tawngtai tha dawn a maw ka ti a, ka phei a. Ka phei chiah chu kan kan thil lei ho kha khami hma khan min bawh ka bawk thlawp mai nih chu phek thlawp hian ka bawk ta a ni. Tah chuan Lalpan ka thinlungah thu rawn sawi ta a. I Lalpa hruaia awm turin kan inhlan a, Lalpa min hruai rawh tiin nitin kan inhlan a ni. Nimahsela, kan inhlan reng a, kan kain kan sawi a, Lalpa i hruaia awm kan duh kan tia, kan inhlan reng laiin keimahni duh dan Pathian hruaiin kan lo awm leh tawh lo nih chu. Keimahni duh dan kha lo lal leh daih tawh mai a, tah chuan milem biakna Pathian hruaia awm lo khan Lalpa in a min rawn hriat Chu milem biakna ah in lut leh ta tih kha tul lovah Kan mamawh bak thil kan lei a chu Lalpa aia kan dah lal apiang, Lalpa aia kan dah pawimawh apiang hi milem biakna chu ni ta a ni. I idol worship kan ti a, hei milem, milim kan va biak ang kha a ni lo. Kan Bible in a milem biak a tih hi. I Lalpa aia kan dah lal apiang, Lalpa aia kan dah chun nun te, kan dah pawimawh apiang te hi milem a ni mai ni. Maw Bible in a min hrilh ang chuan. Chutah chuan chu Thil kha material ka lei kha ka lo Pathian leh daih tawh a, Pathian kha Lalpa hei ka mamawh em, Lalpa hei hi ti ila rem i ti em ti lovin keimah duh dan dan khan ka lo bazar a, chutah chuan keimah chuan ka tuar ta a nih chu, ka uak nghek nghek a, maw ka keimah kha ka hrehawm lutuk a nih chu, nimahse chutah chuan Lalpa hnenah lawmthu ka sawi ta, Lalpa ka van lawm tak em, min chhinchhiah tlat a, min lo chhui tlat mai a, maw ka tih dik loh. Ni dangah chuan tun hma te chuan kan duh dan danin kan tal alawm maw, kan nuam tih ang zawngin kan awm a, kan duh zawng te kan lei a, kan duh dan danin kan awm a. Nimahsela Lalpa tunah chuan min chhinchhiah tawh a, i thlarau thianghlim neitu ka ni a, min chhinchhiah tawh a, i duh loh ang zawnga ka awm chuan Keimah hriattirna sign i rawn thlen tir ta. Ka van lawm em Lalpa ka lawm lutuk lawm thu ka hrilh che. I mi hriat ka nih vangin maw i i chhinchhiah ka nih vang khan Lalpa ka lawm lutuk lawm thu ka rawn ka hrilh a che ka ti a. Tah chuan hahdam takin keimah pawh chu ka tawngtai zo ta a ka phei leh thei ta a nih chu room ah chu. Pathian hruai a awm kan duh chuan Lalpa duh dan hi kan lo rawn hmasak zel hi lo pawimawh em em mai a. Lalpa hei i rem i ti em? Lalpa hei hi i duh dan a ni em? Heti hian awm ila Lalpa ka tan a tha angem? tih a kan rawn hi a lo pawimawh em em. Lalpa hian kan tan a tha tur ber hian rem min ruatsak a, ro min relsak thin a ni. Tunah hian a rei lutuk tawh ang a. Ka sawi rei mah mah tawhin ka hria. Keimahni chhungkua bawk pawh hi helaia kan awm chungchang ah han Lalpa chhuah engtin nge kan tih kan zawt thin a nih chu. Lalpa aw kan la hre thin lo, kan la hre thei bawk si lo a. Keimahni hian Lalpa kan haw duh tawh bawk si, kan mihring duh dan chuan mahse i thu lo chuan kan haw ngam bawk si lo a. Nangmah Lalpa min hriat tir loh tih hian Pathian hnenah kan hlan thin a nih chu. Kan haw, kan la haw thei tlat lo nih chu enge ni Lalpa hian keimahni han tum a neih kan hre lo. Keimahni mihring duh dan hian kan kal ngam tawh lo a ti hian kan la awm ta nih chu. Chutiang ang chuan Lalpa kan rawn zel hian kan tana tha tur ber hian Lalpa hian kawng min ruat sak thin a, i mihring te hian kan duh dahin kal thin mai ila Pathian mi hriat tawh a chhinchhiah tawh kan nih chuan maw a duh loh dan anga kan awm chuan eng emaw harsatna te in min rawn remind thin maw min rawn hriat tir tlat thin a ni. Chuvang chuan vawiinah pawh hian ka ka sawi duh chu Pathian hruai a awm tak tak tur chuan Lalpa hi kan lo dah lal hmasak a, Lalpa hi pawimawh bera kan dah hi a a bera kan lo dah hi a pawimawh em em. Chu Pathian thlarau hruai a awm te chu Pathian fate an ni a ti ni kan Bible pawhin. Thlarau thianghlimin a min hruai tura kan inpek chuan Lalpa fate, Pathian fate kan lo ni dawn a ni. Chu chu ka han share ve zuah zuai a ni e, ka lawm lutuk e. Zan in inkhawm sharing min neih sak tu zawng zawng te kan lawm hle a in thuchah te kha kan zavai in vawng reng ila bik takin nu Judy pawn keini thalai te tana min fuihna thuchah te kha hre reng ila tunah chuan kan hun tawp lam kan lo hnaih tawng a malsawm tawngtaina min neih sak turin tlangval Vanlalhriata kan leader lo sawm ang u. Ah, kan ban nan Pathian hma kunin tawngtai ang aw. Chungnu ber kan pa van ropui mi nang min hmangaih a, min enkawl thin tu. Lalpa i khawngaihna te i zangaihna i thatna Lalpa kan chunga i lan tir leh a. Lalpa zanin tlaiah kan hnenah Lalpa zaninah Thalai te Lalpa Online Fellowship a tel zawng zawng te hnenah nunga Lalpa thara inpuan leh tak avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa zaninna Lalpa kan hun hman zawng zawng te leh kan thu ngaihthlak zawng zawng te i thu kan ngaihthlak te kha Lalpa a lo ngaithlatu te tan pawh Lalpa kan nun chhuahpui ve theihna tur leh kan inzirna tur leh Lalpa nangmah kan hnaihna tur che a nih theihna turin Lalpa nangin mal min sawmsak ang che. Zanin tlaiah min telpuina te min awmpuina zawng zawng te vangin lawmthu kan hrilh che. Kan hun hman leh zawng zawng turte i kutah ka rawn hlan a. Nangin Lalpa kan za vai hian Lalpa nangmah innghattu dik tak thalai te ni thei turin nangin min tan pui la lalpa kan chona lai nangin min ti chak la lalpa tan pui kan ngai na lai te lalpa nangin min tan pui turin le lalpa chu chu ringam thei turin kan zawai lalpa huaisen na thar thewa lalpa min min thuam le tu chei hne karon ti la ni e zanin tlai kan hun man tu kan hun man tak zong zong te awang khan long thu kan sil che kan hun man le zel tu te nangin min opui min shroi tu chein i good ro pui le liso Krista mingin kan zawai karon tilin karon ta ne. Amen.